Pathian thu thiang ni milongai thla ang u Deuteronomy bungsom pariat puithiam ho chanpual puithiam levi ho levi nam zong zong chuan Israel te zinga chanvo le ro chan an nei tur ani lova lalpa hne na mei thil hlan le apwalami an ei tur ani an unaw te zinga ro chan chu an nei tur ani lo an ro chan chu an hne na asoi angin lalpa ani si a in thoina hlan tu mi puite laka puithiam pual tur chu heng hi ani ang bong pa po beram po adar le abek bor khing hni le apum pui thiam an petur ani in bu balte in oin te in shia kho masa te in beram mulme masak berte in pebok tur ani lalpa in pathian in lalpa minga rong bola kum khwa turin in nam zong zong zinga ta athlan ni si a an mani le an fapa te nen tin levi mi tu po a omna Israel ram in omna akhoi I po chwa sana aril ru achak takalal pan alarwa tur hmuna alokal chuan chutalal pa ma a om thin levi ho a unaw te ang bukin lalpa a pathian hmingin ronga bol tur ani an pui thiam man tiam lovin midang pual ang ei tur chu an changve thowang namdang te anga fa te hlan lo tur lalpa in pathian in apiak che uramin wathlen hun chuan chung nam te thil ten om ti ang chu in ching ve tur ani lo afapa emo afanu emo meya kaltlang tir te in ching te thum vor ching te emo mitlak doi mang emo te doi thiam te doi at te ram hoi zol roi te doi thiam te mithibiak ching mi te injinga anam tur ani lo heng thil ti mi apiang te hilal pa ngayin miten om an ni si a tin heng thil ten omawang hian ani lalpa in pathian in a hno chhuwa sak che uni lalpa in pathian ma a in thafam kim tur ani pathian in zol nei aron tirang chung in balwa tur raman nam te chuan thum vor le in ching te an pom thina nangni zong lalpa in pathian in chu tiang ti chu aphal lo ani lalpa in pathian in keima ang hi in unaw te singa mi zol nei asiam sakang che u athu chu in ngai tur ani lalpa kan pathian o chu min hria tir to su la he meina sa tak hi min hmu tir le to su la kan thida angeti a horep tlanga pun khom ni a lalpa in pathian in du dan ang khan tin lalpa chuan ka hne na an thu soi chu an soi thatle a an unaw te zinga nangma ang zol nei ka siam saka aka a ka thu te ka da anga a hne na thu ka pek apiang chu an hne na asoyanga tin heti hi ani anga ka hminga ka thu a soi pom lo apiang chu ka ngai to ang ka hminga soi tur ka pek lo soi lui tu zol nei emo pathian dang te hminga thu soi tu zol nei emo chu zol nei chu ti hlum tur ani ati a tin in thin lunga engtin nge thu chu lalpa soyani lo ti kan hria tang in ti chuan zol nei in lalpa hminga thu a soya a thil soi chu a thlen lova a hlotlin lo chuan chu ani lalpa soi lova chu ani lalpa soi lova chu zol nei chuan uang thuang takin an soi mai ani ama chu in hlau tur ani lo bungsom pakwana hum himna tur khwate lalpa in pathian in anram apek che unam lalpan ati bowa in lua an khwa a te an ina te in om huna chuan lalpa in pathian in lua tura apek che u in rama chuan in tan kho pathumin ro tur ani tol thata piang an tlan lu na turin lalpan alwa tir tur che uram chu hun thuma in thenanga in ram ri te in siamanga kong te in bua sai tur ani tin tol that chu ta tlan lu ta him thei te chu heng te hi an ni mi a then om khoveng tun malama huat na po nei lem lova that palapiang te mi a then om khoveng nen thingkit tura ramakala thingkit tura a hrei hancheka hrei fang thlonin then om khoveng chu vomhlum ta ang te hi chu mi zinga khopakhata chuan atlananga a himanga thisen phubala tu chuan a thin urlin laya tual that tu chu a uma kong a thuya wanga phakin awa vohlum lo da ange tun malama huat na te lo nei lem lo ani awangin thi om ani si lo chu wangin khopathumin tan in ruat tur ani ti in thu ka pe che u ani tin lalpa in pathian in pi le pu te hne na chia alo cham anga in pi le pu te pek alo tiam ram chu apek che u a lalpa in pathian chu hmangai tur le akong zo fo tura a thu pek zong zong
tuna thu ka pek chu hi in poma in ram chu ati zau chuan he mi kho pathum tiam lovin in tan kho pathum dang in bel cha leang lalpan lo tura apek chu in ram chunga chuan poi khoilo thi sen chua a om lova in chunga thi sen a om lo nan ama ero chu mi in a then om khowenga huata a chana a beya thi khophia la awaka chu mi khozinga pakhata atlan chuan an kho upa ten mi tir sela chuta ta chu fa hroi sela ti hlum turin thi sen phu balatu kuta hlan ro se ti hlum turin thi sen phu balatu kuta hlan ro se in khongai tur ani lova in ta na thaturin Israel ram ata poi khoilo thi sen chhuana chu in ti bo tur ani man lai ram ri lalpa in pathian in lo atura apek che uram in lo atur rama ahma a an lo phun to in thin om ram ri chu in son tur ani lo thu hretu chungchang mi a kholo na emo a sual na reng reng emo hretu pakhat chu atok lawang hretu pahni ka emo hretu pathum ka emo athu in ti hne tur ani hretu fel lo takin mi thil tidik lova apu chuan an in khinna a an pahni in lalpa ma a chu mi huna pui thiam te le rorel tu te ma chuan an ding tur ani tin rorel tu te chuan ngun takin an tapanga tin ngai te thu hretu chu hretu der ani a u nau chu do ta pu ani chuan a u nau chunga ti alo tum ang chuan a chunga in ti tur ani chu tiang chuan in zinga thil thalo chu in ti bo tur ani ala om ho te chuan an hria anga an hla wanga tun hnuwa chu tiang thil thalo reng reng chu in zinga an ti to don lo nia in khongai tur ani lova nun aya nun mit aya mit ha aya ha kut aya kut ke aya ke ani ang bungsom ni na indo chungchanga ti dan tur in mel ma te do tura in chua sakorte tolai lirte mipuite in aya tam in mu in anma ni chu in hlau tur ani lo ai kupta ramata hruai chuak tu che ulalpa in pathian chu in hena a om si a tin in indo don hnai chuan pui thiam chuan mipuite chu va pan sela bia sela an hena o Israel te u shiro u khai tuna chuan in mel ma te indo don ta ani a zam su ula ri su ula khur hek su anni chu hlau hek su nangma ni chandam tura in mel ma te be sak tur che uwa in hena omzel chulalpa in pathian ni si a tiro se tin ho tu te chuan mi pui te hna in tharsa alal hlan lo in omem a ina hole ro se in do na a avathi lawanga midangin an hlan da ange tin grep huan siama ara la chhor lo in omem a in lama hole ro se in do na a athi lawanga midangin an chhor da ange tin nupui huala la nei lo in omem a in lama hole ro se in do na a athi lawanga midangin an nei da ange ti in soiro tin ho tu te chuan mi pui te hna hlau le zamin omem a in lama hole ro se a u nau te thinlung chu a thinlung angin a tuiral ve da ange lo ti zel ro se tin heti hi ani anga ho tu ten mi pui te hna thu an soi zo chuan mi pui te ma hruai tu tur sipai ho tu te an ruat tur ani beitura khwa in va hnai hun chuan remna thu han soi phot ula tin heti hi ani anga an lo rem che u a an lo in pek chuan heti hi ani anga chutami om zong zong chu na thoka in roi tur an ni anga in rong an bolang tin an lo rem du lo che u a an lo do don che u chuan in hualanga tin lalpa in pathian in kuta apek hun che u chuan chutami pa zong zong chu khandain in ti hlum vek tur ani mei chia le an fanau te ran te le khwa athil om reng reng te ero chu taral lak thil zong zong nen lam in puala in la tur ani tin lalpa in pathian in apek chu in mel ma te laka ral lak thil chu in chen tur ani heng nam ho khwa te ni lo in omna atanga khola zong zong chu tiang chuan in ti zel tur ani lalpa in pathian in lo tura apek chu heng nam khwa te ero hi chu lalpa in pathian in thu apek chu angin nung to phot chu engma in zo tur ani lova hit mi te amor mi te kanan mi te peris mi te hif mi te zebus mi te chu in ti boral vek tur ani an pathian te chunga an ti thin thil ten om zong zong chu an zir tir lo na tur che u in chu ti lo chuan
lalpa in pathian chunga thil in ti sual da ange lak tuma in beya khwa churei takin hual pu in chunga thingte chu sei puin in kittur ani lo in eyata na ni a in kittur ani lo thing chu mi hring em an ni a in hual ni ara e lo mi thing ani ti in hriat te ero zong in ti chia in kitanga do tu che ukhwa chu a chiat ma lo chuan kulin in hung nan tur ani bungsom ni pakhat na tual tha man chhuah thei lo chung chang lalpa in pathian in lo atura apek che urama hian tam tram laka mi ti hlumin lo om ang sela ati hlum tu hriat ni si lo sela in upa te le in ro rel tu te an lo kalanga an ti hlum na vel khwa atang chuan an te anga tin heti hi ani anga arwanga tanga kho hnai ber chumi kho upa te chuan bong rwal zinga bong la chhor lo ngong kol la bel lo an kai anga tin chu kho upa te chuan bong la chu tuiluan na lei la le lo le engma la chin lo na ruama an kai chuk anga ruama chuan bong la ring chu an tananga tin levia fapa pui thiam ten an ron pan anga anni chu lalpa in pathian in arong bol tu le lalpa mingmal som tu atan arwat te an ni si a thu boy le invoke thu chu anrel ang ani ang tin ruang hnai ber kho upa te zong zong chuan ruama bong la ring an tan chunga chuan an kutan silanga kan kutin he thisen hi a chhuah lova kan mitin a hmu bok heklo olalpa itlan chhuah imi Israel ho te hingai damla imi Israel ho te zinga hian poi khoilo thisen chhuah na hi a om phal su ang che an ti anga an tang tur ani ti chuan thisen thua chuan ngai daman ni ang chu tiang chuan lalpa mitmu a thil tha ti in poi khoilo thisen chhuah na chu in ti kyang tur ani indo na a meichhia an man ti dan tur in hmel ma te run tura in kal chua lalpa in pathian in kuta apek che uwa sala in hruaya salzinga meichha mel thatak in midu zong tak nupui atana in midu zong takin hu chuan in ina in hruai hawnganga an lu an me tanga an tin an zayanga an sal kor chu an hli panga in ina an omanga thakhat zet an nu le an pa an sunanga chumi hnuwa chuan in polanga an pasal in ni anga in nupui an ni ang tin in lung adum lo chuan an du du na a an kal in phal tur ani sum le pa ya in hral hau tur ani lova sal bolin in bol tur ani lo in ti hming hliau to si a famasa ro pek dan tur mi in nupui pahni nei ang sela pakhat chu du in pakhat chu hwa sela adu ale a huwa ta chuan fa hrin sak ve sela tin papa upa ber chu a huwa ta fa ni sela aro nei chu a fapa te a khom tir huna chuan adu taka fapa chu a fapa upa a huwa ta fa aya u a asiam tur ani lo ama ero chu a huwa ta fa a fa upa ber chu anei zong zonga chan hni hu ya asiam tur ani achak na bulani a fatir ni na chu apualani fa thu oi lo ti dan tur mi in fapa lu lul tak helmang tak nei ang sela anu le apa thu oi lovin an thunun na pom du lo sela anu le apa chuan an kayanga an kho upa te hne na an kho kul kong kabula an hrai tur ani tin an kho upa te hne na chuan he kan fapa hi lu lul tak le helmang tak ani a kan thu po a oi du lova in kho ral hmang le rui hmang mi ani an ti tur ani ti chuan khwa ami zong zong chuan lungin an deng hlum tur ani chuti chuan chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani tin Israel mi zong zong in an hria anga an hla wang chinga khai ruang phum ngei tur le dan chi hrang hrang tin mi in thi na khop suala ti a ti hlum ani a thing lera in khai chuan arwang chu thinga chuan zan khwa in om tur ani lova chu mini la la chuan in phum tur ani thinga khai apyang chu pathian an chedong ani si a lalpa in pathian in lo atura apek chu in ram chu in ti bol hlo lo nan bungsom hni pahni na in unau te bong pa emo an beram emo bo chu in mu in ngoi san mai tur ani lova in unau te ina in hruai ho sak le ngei tur ani tin in unau te chu in kyang hnaya om an ni lova anei tu chu in hriat lo emo ani chuan
in lama in hruai ho anga in hne na a om renga nga in una vin aron zon hun in lo pele tur ani an sabeng tung po chu tiang bok chuan in ti tur ani a chu tiang bok chuan a sil fen te po in ti tur ani a chu tiang bok chuan in unau thil hlo in chhar to phot chu in ti tur ani a in ngoi bo pui tur ani lo in unau te sabeng tung emo an bong pa emo kongkwa atlu in hu in ngoi san mai tur ani lova in tun tho pui ngei tur ani meichia in mi pathuam no anin bel tur ani lova mi pa in meiche sil fen anin bel tur ani heklo tu po chu tiang ti apiang chulal pa in pathian ngai in miten oman ni kalkonga thinga emo leya emo savabu apuin ano emo atuyemo atuyemo om a oplai in hmu chuan ano chu apui chopin in la tur ani lova apui chu chhuwa nge tur ani a ano ero chu in la theyang chuti chuan in ta na tha anga in dam rei don nia in thar in sak chuan chutami an tlaka in chu thi sen chhuana in ani lo nan in chung in hung tur ani tin in grab huana thil chihni in ching tur ani lo chuti lo chuan in chi tu le in grab huana thil hong zong chulal pa pol ani mayang bong pa le sabeng tung lein le dun tir tur ani lo bong pa le sabeng tung in le dun tir tur ani lo samhul le lata pol in bel tur ani lo in tuam na puan chu atlang pali a fem in nei tir tur ani mi pat mei chha chung changa thiang hlimna mi in nupui aneya apola a huat le si a he mei chha hi kaneya ka han pola nula thiang hlimani na ka hmulova ti amol pho taka asiama a hminga ti chha chuan nula nu le pa chuan kulkongka a chu mi khu upa te hne na nula thiang hlim ani na chu an ron tilang tur ani a tin nula pa chuan upa te hne na hemi hi ka fanu ka nei tira a khole si a tin ngai te u I fanu hi nula thiang hlimani na ka hmulove ti in mol pho takin asiama ma se heng te hi ka fanu nula thiang hlim ani na chu ani alom ati anga ti chuan chu mi kho upa te ma chuan puan an pha anga tin chu kho upa te chuan chu mi chu an hremanga Israel nula thiang hlim ati hming chhia ta wangin tangkarua sekel za an choi tiranga nula pa chu an petur ani chu anupui ani anga adam chungin a then theilawang ama ero chu mi thu chu alo dika nula chu nula thiang hlim ani na alan lo chuan nula chu appa kongka a an hruai chuakanga a omna khuwa ami te chuan lungin an deng hlumang apa ina no chi zuara Israel te zinga thil sual a thlak tak ati awangin chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani mi in pasal nei amut pui an hmu chuan an pahnih chuan an thi tur ani amut pui tu mi pa le hmeichhia chu tiang chuan Israel zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani nula thiang hlim mi no pui hual mi in khuwa a hmu a amut pui chuan an pahnih in khokul kongka a in hruai chuakanga lungin in deng hlum tur ani hmeichhia chu khuwa a om si a aw lo awangin tin mipa chu then om nu pui ati hming hliaw awangin chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani ama ero chu mi in ram hnuaya nula mi hual a hmu a ati luya amut pui chuan amut pui tu mi pa chau chu ti hlum tur ani a anula chu engma in ti tur ani lo engma in ti tur ani lo nura chunga chuan thi na khop suala om lo hetiang hi chu mi a then om be ya that ang ani a rama awatong fu a mi hual nula chu a awa chantu anom si lova mi in nula thiang hlim hual lo a hmu a amana amut pui an hmu chuan amut pui tu mi pa chuan nula pa chu tangkarua sekel somnga apetur ani a tin ani chu anu pui ani ang ati hming hliau to awangin adam chhungin a then theilawang tu man mani pa te nu pui mut puin an pa te an ti mual pho tur ani lo bung som ni pathumna lalpa mi te zinga tel lo tur te mi atil muke le azamo tanchu lalpa mi te pungkhom zinga an tel tur ani lo
son chulal pa mi te pung khom zinga an tel tur ani lo chuan som na thlengin a thla te chulal pa mi pui te khom lalpa mi te pung khom zinga an tel tur ani lo amon mi te le moab mi te chu lalpa mi te pung khom zinga an tel tur ani lo chuan som na thlengin an zinga mi chu lalpa mi te pung khom zinga an tel hau lo tur ani ai kupta rama tanga in lo chwa la ya chang le tuya an lo hmu lo che u awang le an chelo tur che u a mi so padam mi arama pe thor khwa a be ora fa pa bala a ma an roi awang khan nima selalpa in pathian chuan bala ma thu chu apom du lova lalpa in pathian chuan a hmangai che u awangin lalpa in pathian chuan an chia chu in tan mal som na a achantir ta zoka indam chung zong an ma ni ne na in rem na le an hui ngil na engtika ma in ngai to pui tur ani lo edom mi te chu in lungten tur ani lo in u nau te an ni si a ai kupta mi te chu in lungten tur ani lo an rama chuan in vami khwal to awangin an thla te chu chuan thumna atangin lalpa mi te pung khom zinga chuan an tel tur ani ral beina aria hmun von fai in mel ma te beya in varia na hmuna chuan thil thalo tin reng laka in thiar filim tur ani in zinga tu po zana ama a thil chhuak awanga bolhlo an om chuan ria hmuna ta a chhuak anga ria hmuna chuan alut le tur ani lova ama ero chu khwa alo tlai lamin a in bualanga tin nitla ka ria hmuna alut le tur ani tin ria hmun pon lama hmun in ruatanga chuta chuan in kal thin tur ani tin in man ro zinga chuan swadur in neyanga tin heti hi ani anga chu chuan in va thut na tur chu in lai khwaranga in zun ram thiar chu in zun ram thiar chu in vur le tur ani lalpa in pathian chu in ria hmuna nangmani chan him tur le in mel ma te hlan tur che u in alo tel zel si thina chu wangin in ria hmun chu athiang nim tur ani chu ti lo chuan in zinga thil bolhlo a hmu anga akal bo san da ang che u dan zom tur chi hrang hrang chia hlo in hne na apurun tlan chu asan chu apu hne na in pelet le tur ani lo in omna a adu ber a thlana pianga chuan in zinga a omve mai tur ani in hne chia tur ani lo Israel fanu te zinga no chi zuar an om tur ani lova Israel fa pa te zinga mi pa in zuar an om tur ani heklo no chi zor manemo ui chau manemo thutiam nan lalpa in pathian ina in keng tur ani lo a engve ve po chulalpa in pathian ngai in thilten om ani apung umin in unau te in puk tir tur ani lo tangkalama pungemo ei tur lama pungemo engpo apung u ma puk tir reng reng chu ramdang mi te chu apung u min in puk tir theyang nima sela in unau te chu apung u min in puk tir tur ani lo chuti chuan in valwa tur rama in kut ko izong zonga lalpa in pathian in mala som don che unia lalpa in pathian hne na thu in tiamin reirial lovin pek ngal tur ani lalpa in pathian chuan a phut don ngei si che u a in tan sual alo ni mayang thutiam kunga in sum chuan in tan sual ani lovang in ka a chuak to chu in ti ngei tur ani du thu a thil hlan in ka a in tiam lalpa in pathian hne na in tiam ang zelin in then om grep huana in kalin in du tokin in ei theya ama ero chu in ema in khung tur ani lo in then om bu dinglai hmuna in kalin a vui chu in thlep theya ama ero chu in then om bu dinglai a chuan fawa in roi tur ani lo bung som hni palina in mak le in nei le mi in nupui aneya achunga thilmoi lo eng emo a hriata wanga ami tatlun lo chuan heti hi ani anga in mak na lekha aziak sakanga a pe anga a inata a chhuat tir tur ani tin a inata a chhuat hnu chuan midanga va nei theyang tin a pasal hnung zawk chuan a huata in mak na lekha aziak saka a pe ka a inata a chhuat tir emo a pasal hnung zawk nupuya nei tu chu a thi emo ani chuan a pasal hmasa ama kaltir tu khan ti bolhlo to ani a nei le theilowang lalpa ngain ten omani lalpan lu atura apek che urama chuan sual in lu tir tur ani lo dan chi hrang hrang mi nupui nei hlim chu sipaya akal tur ani lova engna thoka ma phu tur ani lo a in lama kum khat chu adu ang angina omanga anupui nen hlim takin anom tur ani burot somna emo
achung lam lung emotuma in shen sak tur ani lo mi nun na shen sakin ni don si a tu po Israel thla a unau te zinga mi ruwa sal de adekimo zuare moshiat chu an ni chuan churu grupa chu ti hlum tur ani chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani phashri chungchang thuwa chuan ngun taka dap chhuaka puithiam levi hote zertir dan ang zela ti turin fim khur ro an mani thu ka pek angin fim khur takin in ti tur ani ai kuptar mata in lo chhuana kongalalpa in pathian in miriami chunga ati dan khashe reng ro engpo in then om in puk tirin a hreng la turin a ina in lut tur ani lo pona in dinganga in puk tira chuan hreng chu pona aron lak sak tur chu ani mire theyani chuan a hreng chu in mutpui tur ani lo a silfena chuan a muta a fak theinan chu a hreng chu ni tlaka in pikir le ngei tur ani ti chuan lalpa in pathian ngai in tan thil fel ani ang in miroi mire theile ta chamte chu in unaw emo in ram in omna a omram dang mi emo po ni sela in hne chhia tur ani lo a thoni chuan hlo chu in pe tur ani a ni in atlak nan tur ani lo mire thei ani a chuta chuan ril ru ada thin ani chuti lo chuan in chungchang thuwa lalpa a awanga in tan sual alo ni da ange fate awangin pate ti hlum tur ani lova pate awangin fate ti hlum tur ani heklo mitin ma ni sual awang thewa ti hlum tur anni mitin ma ni sual awang thewa ti hlum tur anni ramdang mi tele panne pa nei lo te ro chu diklo takin in rel sak tur ani lova mei thai puan chu hrenga in lak sak tur ani heklo nangni pu ai kuptar ma khan boy in ni to a lalpa in pathian in chuta ta chu atlan cheu ani ti in hreng tur ani chu wang chuan ani heng thil hi ti tura thu ka pek chu ni in lova bu in senga bu phalin khom mai chuan in le tur ani lo ramdang mi te panei lo te mei thai te ta tur ani ti chuan lalpa in pathian chuan in kut koi zong zonga mala som don che unia in olive thing in vuakin azar te chu in vonon tur ani lo ramdang mi te pa nei lo te mei thai te ta tur ani in grape huanami in lo in atro in zong tur ani lo ramdang mi te pa nei lo te mei thai te ta tur ani tin ai kuptara ma khan boy in ni to ti in hreng tur ani chu wang chuan ani heng thil hi ti tura thu ka pek che uni bungsom ni pangana mi anin khin chuan rorel na an kalanga rorel tu ten an lorel sakanga mi fel chu thiam an chantiranga mi sual chu thiam lo an chantir tur ani tin heti hi ani anga mi sual chu vuak om ani chuan rorel tu chuan amut tiranga ama a avuak tir tur ani a sual dana zirin vuak zat tur chu thli ani ang voisom li thlenga vuak thei ani anga chu aya chuang liam chu ni lovin hei aya chuanga avuak chuan in unau pa chu in mual pholu da ange sebong pa in bu achil lain a hmu in phuar tur ani lo unau pa thita na ti tur unau za ho sela fapa nei lovin an zinga mi chu thi sela a thianu pui chuan pon lama mi midang anei tur ani lo a pasal unau chuan aro chunganga nupuya anei anga pasal unau ti tur chu achunga ati tur ani tin heti hi ani anga a fatir shin sak chuan Israel zinga a hming a bolo nan a unau thita a hming chu a putur ani tin ani chuan a unau pa nu pui chu nei adu lo chuan a unau pa nu pui chu kulkongka a upa te hne na a han chhawanga ka pasala unau pa in Israel zinga a unau hming omtir zel adu lova pasal unau pa ti tur chu ka chunga ati du lo a han ti tur ani chuti chuan an khu upa te chuan ani chu an kowanga an bia anga tin ani chuan ka nei du lo ani tia atran thlat chuan a unau pa nu pui chuan upa te hma a han pananga a phei kho ka hli sakanga a hmaya chila chha kanga a unau pa chung ko din du lo tu chunga chuan heti anga ti ni zel ro se ati anga a chang tur ani ti chuan chung ko phei kho hli saka chung ko phei kho hli saka ti in Israel te zinga chuan a hming putir tur ani ang dan dang dang mi in sual sela
apakhat zo kanupui chuan aswal pui lakata apasal chan chuak turin azamo a po saksela akut chu in tan sak tur ani a in khongai tur ani lo in ipa chuan khin chidang dang arit le azang in nei tur ani lo in inate na chidang dang alian le ate in kol tur ani lo khin dik tak le fel tak in nei tur ani te na dik tak le fel tak in nei tur ani si ti chuan lalpan rama pek chewa hian indam rei don nia chutiang thil ti tu fello takati tu zong zong chulalpa in pathian ngain ten oman ni amalek mi te ti hlum tur thupek ai kupta ramata in lo chhuana kunga amalek ho lo ti dan che u khashereng ro u pathian po hlau lovin in chaulai le in ngui laia konga an lo to che u a in zinga hnufual mi chia tha ho a hnufual te zong an lo be dan te kha chu wangin heti hi ani anga lalpa in pathian in lua tura rama pek hun che u a in vela in mel ma te zong zong la kalalpa in pathian in ral muan na apek hun che u chuan van hnuai chhina amele kho hriat reng na chu in ti bo hlau tur ani in theihngil hau tur ani lo bung som ni parukna bu seng huna thil hlan tin heti hi ani anga lalpa in pathian in ro chun le lua tura rama pek che u in valua in va om hun chuan lalpa in pathian in apek chu in ram lei lungra ho ma saber theu te chu in ron la anga boma in da anga lalpa in pathian in ahming om tir na tura ala ruat tura chuan in kal tur ani tin chu mi huna pui thiam hne na chuan in kalanga a hne na min pek tura kan pi le pu te hne na chhia alo cham rama kan lo kal ta ti vo ina hian lalpa in pathian hne na kan tilanga ni in ti anga tin pui thiam chuan in kutata bom chu ala anga lalpa in pathian mai chambula a hungang tin nangnin lalpa in pathian ma a chuan kan pu chu surya mi wak vai ani a ai kupta rama azuk chuka azuk chenga tlemte an ni a tin chuta chuan namro pui tak thil ti thei tak tam tak an lo ni ta a tin ai kupta mi te chuan min ti nom na a min ti re theia na hau tak tak min tho tira ti chuan lalpa kan pi le pu te pathian chu kan awa lalpa chuan kan o chu alo hria a kan re thei zia te kan rim zia te ne chhia kan ni zia te chu a hria a tin lalpa chuan ai kupta ramata chu kut chak tak te ban phar te thil lo om tak te chin chhia na te thil mak te in min hruai chhuaka he hmuna hian min hruai luta he ram nute tui le khoi zuluan na ram hi min pe a tin ngai te olalpa nangin min pek leilung ra ma saber theu te kan ron la e in vati tur ani tin lalpa in pathian ma a chuan in hunganga lalpa in pathian ma a chi bai bukin in kunanga tin lalpa in pathian in chung kwa te nang ni te levi mi te in zingaram dang mi te thil tha apek zong zong chewa chuan hlim takin in om tur ani tin kum kum soma pakhat pek kuma in thil hong zong zong soma pakhatin pek zo chuan levi mi te ramdang mi te panei lo te mei thai ten in om na chuan an eya an lo khusak ve theina turin in pe tur ani tin lalpa in pathian ma a I thumin pek I thu pek zong zong angin kan inata thil thiang him te chu kan da chuaka levi mi te ramdang mi te panei lo te mei thai te kan pe to a I thu pek chu a engama kan bo chelova kan theinghil heklova kan lusun lain chu tami chu kan eilova kan bol hlo lain kan the thang heklova mi thi puala kan pe heklo dalpa kan pathian o chu kan ngai changa I thumin pek zong zong ang chuan kan ti ani I omna thiang hnim wana tang chuan ron en la note tuile khoi zuluan na ram kan pi le pu te pek tura chhia I lo cham to ang khan imi Israel te le I leilung min pek hi mal so mang che in ti tur ani lalpa pual mi te vo ina hian lalpa in pathian chuan heng dan le ro rel te hi zom turin thu a pe che u ani chu wangin in thin lung zong zong le in ril ru zong zong in pomin in zom tur ani vo ina hian lalpa chu akong te zo a dan te a thu pek te le a ro rel te zoma a o te ngai chan tumin in pathiana in thlang ta a tin vo ina hian atiam che u ang khan a thu pek zong zong in zoma amwa
pual bik ni tur le alo soi to angalal pa in pathian tan mi thiang hlimin ni theina tur le nama siam zong zong zinga fakte ming thatte choi moi te hlo turin lalpan athlang che u ani ati a bungsom ni pasari na lungphe ka pathian dan zia tin mosia le Israel upate chuan mi puite chu thupek zong zong vo ina ka pek chu hi pom ro u lalpa in pathian in ram apek chu a kal tura jordan in kan ni chuan heti hi ani anga lunglian tak tak in phunanga lungchar na in hnoi tur ani in kai hnu in achunga chuan he dan thu zong zong hi in ziak tur ani ti chuan lalpa in pi le pu te pathian in alo tiam che u ang khan note tuile khoi zuluan na ram nalpa in pathian in apek chu urama chuan in kal theyang tin jordan luin kan zo chuan heti hi ani anga vo ina thu ka pek chu ang hian e bal klanga lung te chu in phunanga lungchar na in hnoi tur ani tin chuta chuan lalpa in pathian tan mai cham lung mai cham in siam tur ani a thir hman ruwa in mang tur ani lo lalpa in pathian mai cham chu lung cher lovin in siam tur ani a chumi a chuan lalpa in pathian tan halral thil hlan te in hlananga remna thil hlan te in thoyanga chuta chuan in eyanga lalpa in pathian ma a chuan hlim takin in nom tur ani tin lung chunga te chuan he dan thu zong zong hi fia takin in ziak tur ani ti in thu an pe a tin mosia le pui thiam le vi ho te chuan Israel mi zong zong chu an bia a o Israel mi te u ngun takin ngai thlar u vo ina hian lalpa in pathian mi te in lo ni ta a chu wangin lalpa in pathian thu chu in oi tur ani a vo ina thu ka pek che u a thu pek te le adan te chu in zom tur ani ti in thu oi lo tan an chia tin chu mini vek chuan mosian mi puite chu thu a pe a jordan luiral in kai hnu chuan mi puite mal som turin gerizim tlanga heng ho hi an ding tur ani simeon namte levi namte judah namte isakar namte joseph namte benjamin namte hi tin an chelo turin heng ho hi ebal tlanga an ding tur ani reuben namte gad namte asher namte zebulun namte dan namte naphtali namte hi tin levi ho te chuan an han soi tananga Israel mi zong zong hna chuan oring takin them thiam te kut chuak lalpa ta na ten om milem din chopemo chhun chopemo vong ru apiang chu an chedongin omro se anti anga tin mi pui zong zong chuan amen an lo ti anga an lo chhon tur ani anu emo apa emo za lo apiang chu an chedongin omro se anti anga tin mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani a then omram rison tu chu an chedongin omro se anti anga tin mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani konga ta middel kong lovakal tir tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani ramdang mi te panei lo te mei thai te ro diklo takarel saktu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani apa nu pui mut pui tu chu an chedongin omro se apa ti mual pho ani awangin anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani ran engpo pol tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani afarnu apa fanu emo anu fanu emo mut pui tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani api zon mut pui tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani a then om that ru tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani poi khoi lo tha na na tham na la tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong chuan amen an lo ti tur ani he dan thu pom he pui lo tu chu an chedongin omro se anti anga mi pui zong zong in amen an lo ti tur ani bungsom ni pariat na thu oi ni hlo na tin heti hi alo ni anga lalpa in pathian oka chungum taka in ngai thlaka vo ina thu ka pek chu uthu pek zong zong fim khur taka in zom chuan lalpa in pathian chuan khovel nam zong zong a chung nong bera siamang chu tin lalpa in pathian thu in pom phot chuan heng mal som na zong zong hi in chunga alo omanga azui ze lang chu in lam le ram lama te chuan mal somin in omanga
in rilara te in leira te in ran rol pung in bong pui le in beram rol pung te chumal so mina omang in bom le in chang me na thleng te mal so mina omanga in chuak wak te chumal so min in omanga in lo khong te po mal so min in omang in melma nangma mi ni beitu te chulal pan ati tom sakang che u a beitur che u in kong khata an lo lut anga kong sari a an tlan chhia ang lalpan in bu in chunga te in kut koi zong zong chunga te mal som na thu a pe anga lalpa in pathian in rama pek che wa chuan mala somang che u in hne na chhia alo cham to angin lalpa chuan ama ta na nam thiang hlima ati het ang che u lalpa in pathian thu pek te in zoma akong te in zo phot chuan ti chuan khovel nam tin in lalpa ta in ni an hria anga an hlawang che u tin nangma ni pek tura in pile pu te lalpan alo tiam rama chuan in rilara a te in ran rola te in leira a te lalpan na sat takina ti pungang che u lalpa chuan a hun taka in ram chom tur ro tui pe tur che u le in kut koi zong zong mal som turin van aro bom tha chu a hon sakang che u a ti chuan nam tam tak in puk tiranga nangni ero chuan in puk lawang tin lalpan mei ni lovin lua asia mang che u a hnuai hnung ni lovin a chung nung zel in ni ang lalpa in pathian thu pek o ya tuna ka pek che u hi fim khur taka poma voina thu ka pek che u a thu te hi a engama dingla memo veila memo a pathian dang te zuile rongbol tura in pensan lo phot chuan thu oi lo ura tur ama ero chu heti hi alo ni anga lalpanin pathian o ka chungun taka in ngai thlak lova voina thu ka pek che u thu pek zong zong hi fim khur taka in zom lo chuan heng an chia zong zong hi in chunga alo omanga anang chingang che u in lam le ram lama te chuan an chia in dongang in bom le in chang me na thleng te chu an chedong in omang in rilara te in leira te in bong pui le in beram rol pung te chu an chedong in an omang in wak chuak te chu an chedong in omanga in lo hong te po an chedong in omang dalpanin chunga in kut koi zong zong an chia te buai na te zil hau na te anon tiranga in tlomanga in boral thuayang in thil ti swal te awanga mi hu chhona wangin lua tura in lu na ramata chu ati boral ma lo chu chuan lalpan hri a volunteer tlatang chu lalpan ngor na te khosik te vun na te sathuam huam na te khandai te ro na te troi na te in a hремang chu a in boral ma lo chuan a zelang chu in chung lama in van chu dar ani anga in hnuai lama lei chu thir ani ang in ram ruah chu vaivut le vaivut khuwa lalpana chan tiranga in boral ma lo chu wana tangin in chunga alo tla ang lalpan in melma te laka ati tlomang chu a an mani beiturin kong khata in chhuakanga kong saria in tlan chhia ang na khovel nam tin zinga kil tanga in va kang in ruang chu chung leng sawa zong zong le ram sa zong zong cho ani anga a hnot bo tu anom hau lawang ti dam theilo ai kupta khoi hli te ngot na te vun na te ui thak te in lalpana hремang chu at na te middel na te zam na te in lalpana hремang chu a middelin thim thama adap angin chhun e na po in dapanga in khosak thuwa chuan in hmuingi lawang tin ne chi atan le ral la ka tan ngot in ni cham chi anga chan chuak tur che uchu tuma an om lawang nupui in hualanga midangin an mut puyang in sa anga in lo lawang grep huan in siamanga ara chu in chhor lawang in mitmua in bong pa te chu tha ani anga asa chu in ei lawang in sabeng tung te chu an lak lui sakang che u a an pele lawang che u in beram te chu in hmel ma te pek ani ang chantu che utuma in nei lawang in fanu te in fapa te chu namdang te pek an ni anga nileng in an ma ni nga in thlir rang thin anga in thlir na lama in mit te acha wanga engma ti thein nei si lawang in leira te le in thorim ra te chu in share lo namin an ei zawanga ne chi atan le nek soratan ngot in ni cham chi ang chu ti chuan chung thil chu in hu in at phang lalpan in khu pa te in ke a te ti dam theilo khoi hlina chi a veiti rang chu in ke pha atanga in chip thlengin nangma ni le in lal chopin in pi le pu te chena in hriat ngai lo nam hne na lalpa chuan a hruayang chu a chuta chuan pathian dang thing le lungrong te in bolang ti chuan
lalpan ala hruai bo na tur che u hnam zong zong zinga chuan makti le hau bur le a chelama te khinna in lo la ni ang lova bu chi tam tak in fe chho puyanga lem te chawin sengang khavina eizo vek don ani grep huan in siamanga in en kolanga nima sela a uain chu in lovanga grep chu in lo hek lovang changpatin a eizo don ani in ram zong zonga olive thingin chinganga nima sela a hriak chu in thi lovang in olive ra te chu a hlam tla zawang fanu fapa in hringanga nima sela in ta an nilovang sala an la hruai don ani in theikung zong zong le in leira chu khau chan ani ang ramdang mi in zinga om te chuan an san khal tel tel ang chu a nangni chu in hnoi tel telang an puk tirang chu a nangni chuan in puk tir ve lawang anni chu lu anni anga nangni chu mei in ni ang heng an chhia zong zong hi in chunga alo omanga a u mang chu a anang chingang chu ati boral zo thleng chu in a thu pek tele adana pek chu zom tur lalpa in pathian o ka chu in ngai thlak lo awangin in chunga le in thla te chunga kumkhwa a chin chia na le makti ata na la omang thil engkima in lo mukpo a lalpa in pathian chu ril rulom takle hlim taka arong in bol lo awangin nang mani beitur lalpan alaron tir tur in helma te rong chu ril tram chungte tui hal chungte saruak chungte thil engkim tla cham chungte in bolanga anti boral malo che uchuan in ngonga thir ngong kol an ba tang ta taka tangin kol kilata nang mani beitur nam lalpan mu pui bir angin aron tirang an tongin share lo nam upa te po poisa lo le thalai te po du sak chuang lo nam kol sen tak chu in ran rual pungte in leira te in boral malo zong an eyanga bu te wain te riak te in bong pungte in beram rual no te an zo sak lawang che o in boral na an thlen sak thleng che o in ram zong zonga in rin pui in kul sang te achim thlengin in kul kongka zong zonga an hualang che o a lalpa in pathian in apek che o in ram zong zonga in kul kongka zong zonga an hual ang che o in mel maten an dan chep na chu awangin an hual na chu le an dan chep na a chu chuan in rilara lalpana pek chu in fanu tele in fapa te sa in eyang in zinga min nun tluang mitlang takte po in an unaw pa te an nu pui du takte an la om pui an fanaw te takngial po an mumo anga engma an nei to lo awangin an fa te sa an eitur chu atua te ma an pelawang an hual na chu le an dan chep na chu awangin in zinga mei che om no le chia tha te an chia that le an om no awanga leipo rap du lo te chuan an pasal du takte an fanu te an fapa te an pomlai fasen le an fa la piang tur te po an mumo anga engkim an tlak cham to awangin arukin an eyang an hual na chu le an dan chep na chu in mel ma ten in kul kongka a an dan chep na chu awangin lalpa in pathiana ti hmingro pui takle hlo om tak hi in hlo theina tura hele khabu achuang thu zong zong hi fim khur taka in zom lo chuan lalpan nangma ni le in thla te chunga hrimak tak hri pui leng reng natna hri om tak leng reng chi alen tirang in hlo hle thin ai kup taram hri te kha in chunga alen tir le anga avuan tla tang cheu he dan le khabu chuang lo natna le hri tin reng po in boral ma lo chulal pan in chunga alen tirang wana arsi zat ni thin te khatlem te chau in lo ni to ang lalpa in pathian o ka chu in zom lo awangin tin heti hi ani anga ati thatur che ule ati pungtur che u alalpa chu alom ang khan ati boral tur che ule ati chetur che u in lalpa chu alom anga in valwa tur in lu na ramata chu sonbo in ni ang tin lalpa chuan kol kil atanga kol kil le lam thlengin chitin zinga ati darang che u a chuta chuan thing le lung in pi le pu te chena in hriat ngai lo pathian dang tarong in bolang chung hnam zinga chuan ha dam na reng reng in hmulovanga in ketan chol na reng reng a om lovanga chuta chuan lalpan khur na ril ro te mit chau na te ngui na ril ro te ape zawang che u in nun na chu hlau thong reng reng in a omanga chhun le zan hlau reng in omanga in nun na in ngai ngam taka om anei lawang zinglama chuan tlai ni to sela o in ti anga tlai lama chuan zing ni to sela o in ti ang
thil hlo om in thin lungin a hlo tur awang le in mita in thil hmuh tur awang chuan in hmu le tawh lawang in hnen a ka tih kawngah chuan lungin ai kup tarama lalpan a hruai le ang cheu tin chutah chuan in hmelma te bawi pa atan te bawi nu atan te in zuaranga tuman an duh dawn lo cheu ani bungsom hnih pakua Moab rama Israel ti hna lalpa thuthlung horep tlanga an hna thu a thlun tiam lova lalpan Moab rama Israel a thla ti hna mosia thu a thlun tir a thuthlung thu te chu heng hi ani tichuan mosian Israel mi zongzong chu akova an hna ai kupta rama faro chunga te ami te zongzong chunga te aram zongzong chunga te in mit mu nge yalalpan thil ati zongzong kha in huwa fian na satak te chinchia na te thilmak te in mit nge ya in hu kha nima sela lalpan vo in thleng hian hriat thiam na thinlung te mu theina mit te hriat theina beng te ala pe lo cheu ani thalera kumsomli ka hruai ta cheu a in silfen te chu in sin chul lova in phekhok te chu in bun chul lo boka ke hilalpa in pathian kani ti in hriat theinan changin ei lova wain po zupui po in lova tin he hmun in lo thlen hian hezbol lal sihona le basan lal oga chumin do turin an lo thoka anni chu kan lo hne a tin anram chu kan la a Reuben hote gat hote manase namzat ve te lo atan kan pe a chuti chuan in thil ti zongzong a in hui ngil zel theinan he thuthlung thu te hipom ula zom ro u tuna hian in za in hnam pui pa te in upa te in ho tu te le Israel mi zongzong in fanau te in no pui te in om pui ram dang mi in thingkit tu le in tui choi tu te chen in lalpa ma a in ding ani lalpa in pathian in pom tura thuthlunga siama hian bo ina in lut don ta a in thla tu Abraham te Isaac te Jacob te hne le in hne na alo tiam to anga in pathian ani theinan ama mi atan ati het cheu ani he che cham le thuthlung thu hi in hne na chau thuthlung kan nilawa in hne na chau thung kan nilawa vo ina lalpa kan pathian ma ading tele tu na kan hne na om ve lo te hne na po hian ani ai kuptarama kan om dan te namdang te ton tlanga in kal tlang dan te in hria a anzinga an thil ten om te le an milem thingle lungte tangkarua le rangka chakte in huboka chuti lo chuan in zinga mi pa emo meichhia emo chhungkua emo namemo chung nam pathian te betur chuan an thin lungin tuna hian lalpa kan pathian chu hoisanin in zinga thil kha le sai chor chhuana bulte in lo om da ange tin chuti ani zongin he chham thu hi reng si a lulul takadu anga a ompo a atan engma puilo tur anga mani in thlamuan chop chu chutiang mi chulal panangai dam don hau lova lalpa thin urna le thik na chuan chu mi chu a uranga hele khabua an che chuang zong zong hi achunga a omanga lalpan van hnuaya ta a hming chu a thai bo zo kang he dan bu a chuang an che thuthlung zong zong ang hian Israel nam zong zong zinga ta ti hrangin thil thalo lama lalpan atel tirang tin thang thar lo la om tur in hnuwa in fa te lo la om tur le ram dang mi hlata ka tanga local tur te chuan chu mi rama hri le lalpan natna a ve tir te aram pum pui chu kat le chi le kang hlum engma chin lo na engma chor lo na lo bet te po chor lo na Sodom le Gomorrah le Atma le Zeboim ti chiat lalpan thin urle thinrim na ati chiat anga chia ani an hmu hun chuan namtinin engwangin nge heram hi heti angalal panati he thin urling na satak hi eng tizia nge ni anti ang chuti chuan mi in ai kuptara mata a hroi chhuah laia athuthlun lalpa an pi le pu te pathian thuthlung chu an hoisana pathian dang an hriat ngai lo pathian te anin arwat sak ni lo te rong an bola an biak wang ani chu wang chuan hele khabua chuang an chia zong zong thlen tir turin heram chhunga hian lalpa thina thokani tin thinrim le thin ur le thinrim tak main an ramata apot chhuak veka ramdanga a the lutani tuna an omdan ang hian an ti ang thil in thup te chu lalpa kan pathian ta ani a thil ti lan te ero chu he adan thu zong zong hi kan zom theinan
keini le kan thla te ta kum khwa tur ani bung som thum na nun na chu thlang ro u tin lalpan a hno dar na che u hnam dang zinga inom la ya in chunga heng tu na mal som na le an chia in hne na ka soi hi alo thlenin du thlan tur in nei hi hrirangang che u lalpa in pathian lam in hoile a tu na thu ka pek che u ang hian nang ni le in fa te nen in thin lung zong zong le in ril ru zong zonga a oka in zom huna chuan lalpa in pathian in sal ni na ati bowanga a khonga yang che u a lalpa in pathian in hnam tin zing ati dar na che u ata a hruai khom le ang che u in zing ami van top thlenga hno chho anom chuan lalpa in pathian in chuta ta chu a hruai khom ang che u a chuta ta chu a hruai chhuak ang che u tin lalpa in pathian in pi le pu ten an lua rama khan a hruai lut le ang che u a in lu anga ani chuan ati hmui ngi lang che u a in pi le pu te khu min ati pungang che u tin in nun theina tura lalpa in pathian chu in thinlung zong zong le in ril ru zong zonga in hmangai theina turin lalpa in pathian in thinlung le in thla te thinlung ser atan sakang che u tin lalpa in pathian in heng an chia zong zong hi ati du da tu che u in hmel ma te le a hotu che u chunga a om ti rang tin in lo hoi le anga lalpa o ka hi in pomanga vo ina thu ka pek che u a thu pek zong zong te hi in zo mang tin lalpa in pathian chuan in kut koi zong zonga te in rila ra te in bong rol punga te in leira a te na satakin ati pungang che u a in pi le pu te chunga alom ang khan in chunga lalpa alom le ang he dan bu a chuanga thu pek te adan te zom tura lalpa o ka in zoma in thinlung zong zong le in ril ru zong zong a lalpa in pathian lamin hoi phot chuan he thu pek tu na ka pek che u hi in tan a har lu tuk lova a hlat lo bok che u ani kan hria ta kan zom theina turin tu nge wana min kal sakanga min han lak sakang ti turin wana mi ani lova kan hria ta kan zom theina turin tuifin ria drala tu nge min kal sakanga min ron lak sakang ti turin tuifin ria drala mi ani heklo in zom theinan thu chuan a hnai cheu hle cheu a in ka a le in thinlunga a omani tu na hian in ma a nun na le thatna thi na le thil thalo ka da a lalpa in pathian hmangai turte a kong zo turte a thu pek te a dan te a ro rel te pom tura tu na thu ka pek che u hi in zom chuan nung damin in omanga in lo punganga in valua tur rama chuan lalpa in pathian in mala som don che u ani a me ro chu in thinlung in khodanga hoya in ngai thlak lova hruai bova in oma pathian dang te in biaka arong te in bol chuan in boral nge nge yang ti tu na hian ka hril che u ani jordan luika na lua tura in valu na rama chuan in dam rei lowang in ma a nun na le thi na mal som na le an chia ka da ti tu na hian in chungchang thuwa hretu atan leile van ka ko ani chuti chuan nun na chu thlang ro u in nun theinan nang ni le in thla te nen lalpa in pathian hmangaya a o ka o ya ama wan tlatin ama chu in nun na in dam reina ani si a ti chuan in pu abraham ate isakate zakopate chhechama pek atiam rama chuan inom don ani ati a bung som thum na zosuan mosia aya o tin mosian israel mi zong song hne na heng thu hi avasoya an hne na tuna chuan kumza le somni kaloni ta a ka chuak wak thei to lova tin lalpan he jordan lui hi kan lovang miti a lalpa in pathian chuan in ma hruayanga heng nam te hi ati bo sakang chu a anram chu in luang tin lalpan alo sei to angin zo suan in ma hruayang tin lalpan amor ho lalte si hona le ogale anram chunga ati ang khan an chunga ati ang anni chu ati boral ani kha lalpan anni chu a hlan ang chu a thu ka pek chu thu pek ang zong zong khan an khan in chunga in ti turani chel takle hoi takin om ula tri su ula anni chu hlau hek su in hne na kala chu lalpa in pathian ani si a ati thlon lowang che u a kalpo a kalsan top lowang che u ati a tin mosian zo so chu akova israel mi te zong zong mit mu a hne na
chak tak le huai takin omro heng mi te hne na hian an pi le pu te lalpan che chama pek alo tiam to rama chuan i kal tur ani a anni ho hi ilwa tir tur ani tin i hmashrai tu chulalpa ani anga i hne na om ze langa ati thlon lawang chi a kalpo akal san top lawang che lau su la zam heksu ati a kumsari dana dan hi chiar tur tin mosia chuan chu dan chu aziaka lalpa thuthlung bom zon tu levia fapa pat pui thiam te le Israel upa te ho zong zong chu ape a ti chuan mosian kumsari kum ngaidam kuma pianga bok te kuta mun ala ruat tura Israel mi zong zong lalpa in pathian ma a anron inlan huna lalpa in pathian ma a anron inlan huna he dan hi Israel mi zong zong shia ta in chiar tur ani lalpan mosia thil ashil hnung te mi pui ho a meya pa in fanau te inom pui ram dang mi te anni chuan an ngai thlaka an zira lalpa in pathian chu an ria he dan thu zong zong hi film khur taka an zom thei nan le an fa te la she velo te po in an hriata Jordan luika na in valua tur rama inom chung zong zonga lalpa in pathian tri an zir thei nan ko khom ro u ti in thu ape a tin lalpan mosia hne na ngai te i thi huna lo hnai ta a zo so chu kola in biang na puan ina chuan va in lan ro u thu ka pe do ne ati a tin mosia le zo so chu an kala in biang na puan ina chuan an va in lana tin lalpa chu puan ina chuan chhum ding in a in lara tin chhum ding chu puan in kong kalu chunga chuan a dinga tin lalpan mosia hne na ngai te ipi le pu te hne na imu hil don ta a heng mi te hi an thowanga an va omna tur te zinga ram dang pathian te laka chuan an uire anga mi hoisananga ka thuthlung an hne na ka thlun chu an bo chhia ang chuti chuan chu mi hun chuan an chunga ka thina thokanga ka hoisananga ka bik bo sananga an ralanga thil thalo le mang anna tam takan chunga a thlenganga chuti chuan chu mi ni chuan kan pathian kan zing a om lo awangin heng thil thalo hi kan chunga alo thleng ani lom ni anti anga pathian dang telam hoya thil thalo an la ti tur zong zong awang chuan an laka chu mi hun chuan ka in thup nge nge don ani chu wangin hetiang hla hi in tan phuala Israel a thla te zirtir ro Israel a thla te chungchang thuwa he hla hi mihriat puitu ani theinan vontir ro an pi le pu te hne na chichama ka tiam note tuile khoi zu luang rama chuan ka hruaya eile bara an oma an tlaya an lo thau hun meu chuan pathian dang te laman hoyanga an rong te an bolanga mi hmusitanga ka thuthlung te an bo chhedon ani tin heti hi ani anga thil thalo le mang an na tam takan chunga alo thlen hunin he hla hi a hriat chhuah tir tu ani ang an thla te ka atangin theihnil thei ani don si lova tuna ka checham rama ka hruai ma reng po in an suang to avel dan chu ka hresa to reng ani ati a chuti chuan mosian chu hla chu mini la la chuan a phua Israel a thla te a zirtira tin nuna fapa zo so chu a fuya chel takle huai takin omro khai Israel a thla te chu an hne na chechama ka tiam rama chuan i hruai lut don ani tin i hne na ka om zelang ati a tin heti hi ani a mosian he dan thu te hi le khabua aziak zo a pe diam ani hnu in thuthlung bom zon tu le vi ho te chu mosian he dan bu hila ula in chungchang thu a hretu atan lalpa in pathian thuthlung bom sira dar u hel in chin zia le in lu lul zia te ka hria ani ngai te u tuna kala dam puilai che uma in lalpa chunga in hel thina ka thi hnu lek phei chuan engti takin na sa angmo an beng hria ta heng thu hi ka soya an chungchang thuwa hretu a leile van ka ko theinan in hnam pui pa zong zong te in ho tu te mi ko khom sakro u ka thi hnu chuan na sa takin in ti chhia anga ka thupek che ukonga ta hi in pengang ti ka hreng ani tin atopa phei chuan thil thalovin atlak buak ang che u in kut thil ti a ti thin ur tur lalpa mitmu a thil thalo in ti dona wangin ti in thu a pe a ti chuan mosian Israel pungkhom ho zong zong beng hria ta chuan he hla thu hi atop thlengin a soi veka bung som thum pahnih na mosia hla
benglo chiru wante u kashil do ne katong kam chuak leilung in ngai se ruwa tui angin ka thu chu asurang dai angin ka thu soi chu afarang lo bet no dep chunga ru angle nim na chunga ru angin lalpa ming chu ka puang do ne ro puina kan pathian peru lung puya chu athil ti afel fam kim a om dan zong zong chu dan ani a pathian rin om kholo na nei lo felle tha ani thalo takin achunga anti a afa te an ni lo an soi sel kaina ani chuan beng tla lo le ti mo anni o mi a le fing lo te u chutin mo lalpa chu in thung rul don a hring tu che ipa ani lom ni a siam chia adin het che ani lom ni ma sang ni te chu hrengla chuan tam tak kum te chu ngai to te ipa zot la ako mu ang che i upa te po an hrilang che chungnung beran hnam teram apek la ya mi hring fa te a then lai khan nam teram ri akhama Israel tha te zatin lalpa chanvo chu ami te an ni a zakop ho chu aro chanan ni thaler rama achara thaler ruwa kurum vung vunga avela omchilina enkola amit naute angina vong mupuin abu ano achok thova ano chunga thla azapa a thla te azara ala a thla a achoi thin angin lalpa chavina hruai thina ramdang pathian nilovin leimun sanga te achuan tira lova thil hong a ei tir thina lungpuya ta khoizu adot tir thina lung changa ta hriak nen buang hnute khal beram hnute beram no thau te nen basan ram beram pale kelte bu kal thau te nen grab thisen wine I ina ma se jesurun ho an lo thawa anin cheka ilo thawa ilo chuma ilo mai ta asiam tu pathian hoi san ta a achandam na lungpui chu angai ne pa ramdang pathian te in athik thu achok thowa thilten omin achok thin rim pathian ni lo ram huai te hne na ein thoya an hriat ngai lo pathian te hne na pathian tharte tlai kho hnu a lo om in pi in pu te hlo ngai lo hne nan a hring tu che lungpui I ngai sang lo asiam tu che pathian I thei hil bok chu chulal pana hmu a hua a fanu le fapa te ti thin urwangin kabik bo sananga ingtin nge anom don te reng ati chuan beng tla lo an ni rin kai lo fanau te pathian ni lo thilin ka thik thu an chok thowa an thil loi lovin mi ti thin ura chi a soi lo te in ka thik tir anga nam a te in ka ti thin rimang ka thin ur a ala si ol mong kil lamakang leilung a thil hong chopina kang zo tlang ha chan te akang an chunga chiat na ka tiang kho manga an chunga thal ka thlang ril tra min an ro panga mei pui le chiat na namen lovin akang ralang an chunga ram sa ha te ka tiranga vai vuta tleng mi te tur nen pon lama khandain an thi anga chung lama thlabarin nula tlangwal nute hnelai lu akel sam tro te nen lam an hmel ma te chuan ngai sualin kan kut chu choi sanin a om ta heng zong zong hilal pati ani top lo mel mathin rim chuan anti angti hlau thong lo ila chuan kati dar vekanga mihring zinga an mani hriat rengna kati pote dayang kati mai tur fin na nei lo hnaman ni a an mani a hriat thiam na a om lo o fing sela chuan heng hi an hre thiam anga an tun hnulam thu an ngai to tur engtin nge pakhatin sanga u manga pahni in sing an tlan chhiat tirang an lungpuin a hrala lalpan a hlan ani si lo chuan an lungpui chu kan lungpui ang ani si lo kan hmel ma te nge ngai dan po in a grape hrui chu Sodom grape hrui Gomora ramami ani a grape te chu mit grape ani a bor te chu a kha an oin te chu dragon tur le rul rial tur thatak ani chu chu ka khol khom karo bo ma char che ani lom ni phubalak le thungrul chu keima ti tur ani an ra bi ala tleu ngei do ne an chian ani chu alo hnai ta an chunga thil lo thleng tur te chu alo thleng thuayang lalpa chuan ami te ro arial dona a chhia hlo te po ati sakang a thil ti theina bowa khwa khir le khir lo tu ma reng om lova a mu hun chuan khoyangi an pathian an rin lungpui
an in thoi na thau ei tu an in tur thil hlan wain in tur te chu lo thovin ron pui sela nangma ni hum tu ni ro se ke ma nge ka ni hi ria ula pathian dang anom love ka ti hlum thina ka ti nung bok thin ka hliam thina ka ti dam bok thin ka kuta ta mi chu sak thei reng reng anom lo van lama ka kut ka phara ka nun na chalin ka soye ka khandai tle ka ta hriama ka kutin ro rel na avon chuan ka mel ma te chunga phuba kala anga mi hotu te chu ka thung ru lang ka thal te chu thisenin ka ti ru yanga ka khandain tisa alem ka khandain tisa alemang tha tha tele salte thisen nen mel ma ho tu te lu atangin kati ati ang o nang ni namtin te u ami te nen lom ro u achia hlo te thisen phuba chu ala don ani ama do tu te chunga phuba ala don aram le ami te tan in rem na fam kim asiamang mosia thucha hnung tin mi puite beng hria ta chung hla thu zong zong chu mosia na vasoya ama nen nuna fapa hosia nen tin mosian chung thu zong zong chu Israel mi zong zong ne na asoi zo chuan an ne na tuna in ne na ka thu hria tir chu a hian in thin lung hat tat ula heng dan thu zong zong hi film khur taka zom turin in fa te thu pero u in tan thil eng ma lo mai mai ani lova in nun na ani si tin heng thil ti hian lo tura Jordan in vakan rama chuan indam reidon ani ati a heng thil ti hian lo tura Jordan in vakan rama chuan indam reidon ani ati a tin chu mini vek chuan lalpan mosia abia a moab rama Jericho zona abarim tlang dunga nebo tlanga chuan han chola Israel thla te lo tura ka pek kanan ram chu han thlir ro ti chuan I unau pa arona hor tlanga athia achi te hne na hruai ani ta ang bok khan ilon chhona tlanga chuan I thi anga ichi te hne na hruai ini ang zin thalera ka de sameri ba tuya Israel thla te zinga ka chunga in suala wangle Israel thla te zinga mi choi moilo awang khan ram chu I han hmu anga nima sela Israel thla te ka pek rama chuan ilut lowang ti in bung som thum pathum na Israel namte mosian malasom he malasom na hian ani pathian mi mosian athi ma Israel tha te malasom ni Sinai atangin lalpa chu alokala se ratangin an hne na athoka paran tlang atangin a eng chhuaka mithiang hlim sang som jing atangin lokal akuding lama chuan an tan dan al theya oma ani chitin te chu a hmangaya ami thiang hlim zong zong chu ikuta an oma ikebula an thu a I thu chu an pom thewang mosia chu an dan min pe a Jacob ho mi pui tan ro lo tur jesuruna alala mi pui ho pui pa te an pung khoma Israel chi zong zong a hu hovin riuben chu dam reng sela thilovin ami te ero chu tlem thung ro se ati a tin heti hi juda ho mal asom na ani tin hei hi juda ho mal asom na ani lalpa juda o chungai thala ami te hne na hruailu dro akutin atan achu a mel ma te be puitu ini ang ti hi tin levi ho chung thu a chuan I thumhim le I urim chu I mithiang hnim hne na a om masa a ifia a meriba tu ya te I be kha kanu le kapa ka shelo ti tu khan a unau te a shelo ama fa tangei po a hreklo I thu chu an poma I thu thlung an zomani Jacob ho chu I ro rel te an zerti ranga Israel ho te idan ima a rim tu yan dang imai chama pum hal thil hlan mal som ro lalpa asuma pai akut koi te lo pomla a beitu te kong chu vualak a beitu te kong chu vuala a ho tu te kong nen an chet le te to lo nan ati a tin Benjamin ho chung thu a chuan lalpa du taka chu apianga himin a omang nilengin na opanga apothinang atia tin Joseph ho chung thu a chuan aram chu lalpa mal somin omro se van thil hlu dai te in tui thuk tak hnuai lama tui te in nira chhuwa thil hlu te in thlaten thil hlu a chhuwa te in
ma sang tlang te athil du omber te in chatuan tlang athil hlu te in leilung le achunga thil hlu te in nimbuka oma du sakna in malsom na chu Joseph ho lu chunga lo omro se a unau te hne na ta ti shana chipa chuan a ro puina chu abong papiang masa ro puina angani a aki chu sele chalki ang ani chung chuan namtin asi ang kolkil thlengin Ephraim ho sang somte anni a Manasseh ho sang te anni ati a tin Zebulun ho chung thua chuan lomro Zebulun I chhuwa wa na ate tin Isakar ipuan ina te tlanga chitin an kovanga ta chuan felna in thoina te an hlanang tuifin riat mukna an tlan don si triawaro in phum te nen ati a gat ho chung thua chuan gat ho ti zau tu chu fakin omro se sakei bak nei pui angin achanga ban aham thlera ani chhip zol te po a thalai ber attan athlanga rorel tu chanvo chu vovin a om si a puipa ho te hna akala lalpa rorel na fel azuya Israel te hna a rorel na te chu ati a dan ho chung thua chuan dan na chu sakei bak nei no ani basana tanga lo zuang chuak chu ati a Naftali ho chung thua chuan o Naftali du sakna alung oi lalpa malsom na atlai chim le thangluang ro ati a aser ho chung thu a chuan asera chu fanawa malsomin omsela a unau te zinga tatlum sela shiaka ake chia ro se akal na te chu thir le dar ani ang idam chung ni angin ichakna po a omang ati a pathian ang tuma reng an omlo o jesurun apui tur che a wana chuang ro pui taka wana chuang chu pathia chatuan pathian chu I omna ani a noilama chuan chatuan ban a om melma te chu avai kian sak chi a tiboral ro ati tin Israel chural mong takina oma zakopa tui chhun chwa apumbil bule oin rama chuan ani avan ten dai fim an fartir inni hlo e o Israel nang ang reng tu nge om lalpa chandam mi te nang ma pui tu pho iro pui na khandai ani I mel ma te I hne na an in tulu tanga an hun sang te ichi lang ati a bung som thum palina mosia thi thu tin mosia chu mo up phaya tangin Jericho zona ni botlang pisga tlang chipa chuan han chowa tin lalpan gili dram zong zong dan thlengina entira Naftali le Ephraim ram zong zong Manasseh le Judai ram zong zong athlang lam tuifin ria thleng chimram le tum khopui Jericho phai ruam zoar thlengin tin lalpan hne na heram hi ani Abraham ate Isaac ate Jacob ate hne na I thla te kala pe ang ti a chechama kalo tiam kha a mu zong ka mu tir phot chi a nima sela chuta chuan ikal lowang ati a chuti chuan lalpa chia hlo mosia chu lalpa thu angin Moab rama chuan athita a tin bet peor zona Moab rama ruama aphuma nima sela athlan chu tun thlengin tuma in an shelo mosia chu athi chuan kumza le kumsom hni mi ani amit athim lova atha po athum chuang lo tin Israel atha te chuan mosia chu Moab phaya ni som thum an tra a chuti chuan mosia suna tra ni te chu alo top ta a tin nuna fapa zo so chu finna thlarawin akhata mosia chuan achunga akuta nga wangin tin Israel atha te chuan a thu an zoma lalpan mosia thu apek ang chuan an ti a tin chuta chin chu Israel te zinga mosia anga lalpan mai chan mewa abiak zol nei reng reng anom talwa chin chhia na te zong zong le thilmak zong zong faro le achia hlo zong zong nen le ai kuptaram zong zong a entira kutchak tak le hlo om tak tak te a Israel mi zong zong mit mu amosian ati ang ti ve te ti hian Deuteronomy chu kan lo zo le ta a ale peka zo so kan chiar le don nia kan thu chiar teral pan mal min som sak theu ro se amen